Isuanen voin zirlai zirtu le ngai thatu zong zong te voin isuanen hun thatak mang turin du sakna alhan vek choin zawa in chibai vek ole ei tukina hianin Genesis bung thum thu kan lu chho meka chubi thukal zela chuanin tupui ron da chua chu thingra ei thiang lo chu ti tupui mangin pathian thu kan zir ho le don ani evi le da makha pathianin eden huana khanin mo phona sanga pe a huana thingra te engkim mai en kol tur khana pe a tin an nei tur tan a theira cha sanga pe a amaro chu huan lai taka khan ei thiang lo thingra kha a oma chu chu dekpo deklo khoi lo turin abul na po vakal lo tur khan tu cha apeni maro chu zirlai ma sa kan zir tong khanin kha bum na chak lu tuk mai rule na thowang khanin evi thlem thlu gin oma ti chuanin an pa chu suala evikal tlangin hroilu ani bokani ti kan hriani chutrang chuan thingra ei thiang lo an lo e wanga suala sang lo pun lun ta chanchin te enge ngong ti chanchin te tuntruma hianin kan zir ho chaudon ani ole pathianin adam an hena soi Genesis mung som porok cha som pasaria ta kan huwa rule in evin hena soi hi ain an no sia kan mu thia mangai ni pathianin adam an hena chuanin Genesis bung hi chang som porok tanga som pasari kan en chuanin thing tin reng ra te hi in ei thayang achia le thashia na thing rai ro i chu in ei turani lo in ei chuan in ei ni la line in thing ei turani ti in thu apeni mase setan ve thung chuan in evin hena khan thite suwe in ei ni apang chuan in mit alo waranga achia le thashia in pathian ang in lo ni don nia ti pathian a sha renga nei chu ti in mishingkha abumani ti kan hriani chuta chuan pathian in adaman hena thu a soile setanan evin hena thu a soi hi in mil omang takalang in mil silo pathian tu kam chuak niom takhan aron bumani ti fing takin aron bumani ti kan hriani ti chuanin atira chuan zona molte an han zot phota mase chu zona chuan everil ru ti buain pathian thil tum hriat thiam lo na anei tir ta deuh tlat mai ni ti chuan chumi zo chuan walau takin pathian thil tum chu nialin ama pathian nge po kha akal ngam ta ni ti kha kan zir chuak thai ni ti chuan setana hian thil pani thina chung changa le achia le thria na chung changa te hianin do da soya pathianin thingrai phallo kha an ai ani chuan an thingei don ani ti chiang le war takina soilain setane ro chuan an thi don lo in thilawang tin ashil ve thuni chu bumna poita em mai chu mishing te hian thi theilawa in ngei na hi kan lo nei chhotat mai ni chu setana zirtina hlom tak mai chu kan tunlai Christian rama po hianin Christian za somriat somko don mai hianin chu setana zirtirna chu kan pom thlat mai ni chu wa chuanin he thingra ei thiang lo ti chung chang hemi thupui tang hianin chu zirtirna hlom tak mai chu zir chhuak kan tumanga chu zirtirna tanga zirtirna dik tak highland kan tum don bokani tuna ron soita ang khanin he setana bum na hi a hlo tling talutuka chu bum na chuan mishing te hi thi thei lova in ngei na min nei tir ta ni chu thi thei ngai reng lova in ngei na min nei tir tat chu tuna hian chu tiang zong zon kan ngai lo po ni mai thei ma se kan ngei dan kha chu tiang anga zirtirna kan ngei dan kha karon soidon ani mishing kan thi reng hianin thi ve lo ke mani ang chi tharau anga rin tlat nei setana bum na chu nia evibula asoi thi te suwe pathian ang in lo ni donia tia bum na kal zel khani tlat mai ni chu chi taka bible kan zira tharau thianim tran puina dila kan zira kan chiara ni lo chuan engang pon he inziana bung le chang chiar po ni maila kan se thiam ngai don lo ni tiang hen bible chuan in timothy thon khat bung ruk chang som paruka ama chau chuan thi theilo na neya atini ama chau pathian chuan in thi theilo na nei ti bible in alo record ani ama ra chu kai ni mishing te hianin tunlai kan in zirtirna satana bum na chuan thi te sue ti khani mishing kan thi hianin thi ve ngai reng lo omarin tlat na hi kan nei tlat chu pathian an chakna pathian din mun watro mana ni dei ni chu apoi mo em kan zir chuangai ni pathian chau chon thi theilo na neya mishinga chung chu om ve lo ti bible in a soi ni mar chu mishing te suala tlu chatu ana ta na thi tur kan nia ma se ring tu kan ni chuan
pathian fapa iswa zara chatuan nu na changle theidin huna kan dingani chu fapa iswa thi na le thole na ring tu kan ni chuanin lali swa thi a thole a thingai reng to lo turin kai tho ani so tiang chi chon lali swa thi na le thole na ring tu tak set kan ni chon ring tu te hi chatuan nu na chang turin engtik ni a mo chuan lo thi po ni mai la thile ngai reng to lo turin kai tho kan la ni ve don chau ni chu nikin ni a thleng don chau amara chu bible a hian nung chunga wana lak saute tlema mi special de chon om ngei mai chu tiang ang din huna ding ve kan ni ngon lo chuan keima ni a hian thi theilo nei pathian in keima ni na da lo amara chu thi theilo na chu kan bei se ya kan ring amani chuan chanchin thaina ron tilanga chu kan ring ani chuan chatuan nu na chu pathianin nikin nia khovel to phuna min la pedon chau ni chu kan bei se ya tu na hian pathian rong kan bol me kan ring tu te hianin amara chu tiang ni silawa kan thi ve le po keima ni ang tak tharau chuka sem huna mo wanra mo a emo kal nga langa vain rin ta na thi theilo nga rin tlat nei setana bum na hlom tak mai evin he na thi te soe ti bum na kal zelani ti kan she thiam angai ni chu vai mishing a thi po thi ve lo kai mani ang tak tharau om anga zirtir nei setana bum na chu nia eden huana evi bum na thi te soe ati kha khami bum na kal zel kha ni ti kan zir chuak theini ti chuanin thi theilo nga rin tlat na hi kan soi ta ang han siam tu din hun chu puina ni ti hi kan she thiam a poi mo em a evile dama po ka pathian thuangan om phot chuanin thingai reng tur ani lo dam reng tur pathian an pui an reng don ma se thilave pathian ang in lo ni don nia tia thlem na tangkhan pathian din mun chon chu puita suala an tlu ni ti kan zir theini chuwang chuanin heta bum na hlom tak mai thang hlom tak mai hi kan zuk zir chian apoi mo em a chuwang chuan he genesis bu tang hian kanon chui zawa bung khan le bung ne athil siam chanchin kan en hawa bung tu mai suala tlu na chanchin kan zir chho zel dona so ta tanga pathian chan chuana ro pui em le maklu tuk mai po zir chho kan tum zel dona ni ti chuanin kaini po thi velo na nge thi velo ti jok tiang kan thi vele hian thi velo engamo om anga rin tlat na hi everil ruang thi thailo pathian ang a om cha na thin lung kha ni ti chiang takin kan zir chuak thai ome ole kai mani a hian thil engamo thi thailo om anga rin na hi a hlom em a chu a hlom zia hi ring tu ten kan shelo ni to na hen rin na tam zo ka chuanin kan thi vele thi thailo om anga rin na hi a nget em a su zirtir na lakatanga tal choi thil harlu tukani ti poi achiang em ni mishing ni phung om dan te mithi chungcha christian tam takanin nemna thin hi chu bum na chu a hlom em ani chu wangin genesis zirchian na hian kan kir le ngai ni ring tu te hi genesis zuk zirchian na zuk shria thiam tak na tharau thiang lim pona tak ne na genesis bu kan kir le ni chuan he zirtir na hlom tak laka hian kan him thei don chau ni chu wangin setana bum na hlo tling lutuk thi te sue ti hian khowela chak takin mitin mai hi abum me kani chu wang chuan he thlem na pani thi theilo na ni na chungchang le pathian ang ni na chungchang te ma sang ai gupta le greek mi de khan soi tong khan an lo nei na se me mani chu wang chuanin he bum na hlom takatanga kan tal chuan theina tur tan chuan genesis buai hianin tuk ina lali so ne na zirlai zir tu song te kan cha du chu genesis bu kan kir lenga pathian thu takit tharau thiang lim tran puina in thai topin israela chu tang chuan pathian chan chuan dik tak he bum na thang hlom takatang hian kan tal chuak thei don ani ti kha tugena hian kan zirlai zir chu thai anita sela ti khanin tugena tan chuan kan zirlai zir atan du tok taila nak tu ga te tu le lama te zirlai poi mo tak mai ron chop cho zelen dona chu he zirlai tang hian zirlai zir chua tur tam tak he genesis bu tang hian a omani chuanin thlir tu te po genesis bu ni kir leila eng tiang nge pathian mi hringa siam thi thein nge asiama thi theilovin thi thein lo ni tak nuai hen eng tiang selin nge thi theilo na keimani tharau omarin tlat ne lo chua ti te kan zir chuak thei don ani ole zirlai ngai thatu le zir tu zong te lalpan in zafai shia thiam na perfect cheu ro se